Dar 26:46 sakawr dai pan turin kan chhuak chiah tlang nuam mual veng atangin maw hei Johnson motor in hei kan hei kan president Pu Zorama a phone seat ah chuang a Chairman a nia aw hetah hian Pu David a awm a aw hetah hian TK a vlog char char bawk a e e e heti hian kan tir a aw kan branch president Pu Zorama ve mai mai hi lang se la hetah hian aw. A nuam dawn e. Tluang deuhin kan kal turah kan ngai. Pathian hruaina kan chang ang a. Sakawr dai haiah, sakawr dai kumah. A po po ka lo kan lo fe. Mahse maw tuna tlan hi chu kan tlan chak over bawk a. Tunah hian TK a. A hlawh tur a ngai reng a. A pheikhawk a lo keng thei ngei le Millennium a pheikhawk. A han lei lawk a kan lo nghak dawn a ni. Nghak rei lo ang. Pazam thang pazam thang ang a nia. A rei lo tur a ngai la. Millennium kawt a nia. Kan kan nghak lawk dawn a ni. A pheikhawk lei a rawn a rawn thleng a rawn thleng hei eng pheikhawk tak rawn lei ang maw an sawt leh le an sawt leh le eza mun nge sari oh kan tlan leh na pheikhawk heti khan le zor khal rawh le a brand new shoe an kal leh tawh ang Hei puipui dawrah hei tui kan in lawk dawn a ni tui rial kan thleng thla a ni. Nuam e nuam e. Tum khat kha mai lo in zo vek tlaiah khan engtin nge in zawh theih ka en thei hi ka hmu mang chuang miah si lo a ka ka in leh thin a engtin mah awm miah lo. Rini kan thleng e Rini e tui a tlem khawp mai a. Chalfilh group yma huam chhung kan thleng ta e. Chuanin tunah chuan englo ah sawn bungkawn sawmi. Nghak kan pel a. Tunah hian dar ni pel hret a minute ruk in. Chalfilh tlang nghak hi. Lai hi an hnawh khat vek a lai tui tling tam thin a naupang ten tla hlum vel thin a. Vanram dai fem East Phaileng kan lut dawn e. Ka mit zawn ah an ti lo la comment ang. Tribe hei ai hei cái gì à à ừ thì phải lên đi hãy thăng khai ừ cái đun chẳng alo con alo lâm minh lam kang peih lo ni hi kha ka nu alo ka nu alo in peih hman chiah si lo a kan a chhang siam pawh kan ei lo mai dawn a ni aw east phaileng pastor bial. Thingpui sen. Leng der leng der channel nei channel nei tu kha aw leng der der a kha is phai leng Khilai khi chalfilh tlang hmawr a ni a lian a hlan tlang kan tih a lian a puk awmna a nih chu umm isphai leng atangin kan thlir chho vel a nih khi kan tlan leh ta vang vang mai a kepran kan thleng chho leh tep tawh e. Khawlai kha mahni chhungte kan nu chhungte awmna kha in khuak a ka chawl ngei mai kha chu dawngte. Ka hre nawk. Kha kha hel tu kar kha thi ta kha. E heng Darlawn bazar a nia. Kei samosa hi ka duh e a chawp nen hian. Hi ara mawi te in khawnge awm tak ang le pasal a nei tawh ang a chau aw artui duh umm hei ratu kan thleng a pu Sangtuala te kawmthlangah kan ding a ni. Tlai dar nga a ri a. Phone an hmang nuk nuk tawh mai ni hei. Tunah hian sakawr dai kan pan mek a new ver vek kan la lut lo deuh hlek a new ver vek hi tun hma a M_S_T bus tlanna chin tlan tawpna chin thin a ni tichuan hei Jones a motor a keng a an ni hi hei an motor atang pawhin eng kohhran nge ni tih kha in ring thei mai awm e rosary uai nuang mai a hei. Thla ti muang viau mai hei em thlamuan pui chi a ni em tih ni lo em pawh chu ka hre chiah chuang lo a aw thiannu min lo dawng sak la min lo dawng sak la tih tu he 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 te pawh hi hei a i duh duh mai dah dawn nia lo dawng tawp lo aw aw awle awle khua thim lek lek tawh a tlai dar nga nia hei kawng bul kawng ba an lo sam fai tha khawp. A helai tak hi sam na rei deuh tawh a ni maithei hnim a lo char let a kawng chak lampang hian tichuan kan tlan zel ang a Pathian Pathian pa tlang te kan la kal phei dawn a khaw thim hmain mahse kan thleng hman dawn lo a ni maithei e kan vengah kuari chim a awm tlat mai thi te an awm a nih chu va zia lo em. Sorry ve va sorry ve main counter ah kan thleng chiah a ni hei. Kan thlenna tur chu kan thlen in tur chu kan thleng ta hei John chuan motor a rawn dah fel a helai in hi kan thlenna tur chu a ni a hriat zualin min lo hmuak a tichuan kan lut thei dawn a ang e tute nge pawh ka hre ve chiah lo a hei. Umm kan thlen in hre duh tan chuan hei a ni e ke zai rem chhungah house number C V 13 sakawr dai. Chaw ka deng nghal mawlh mawlh dawn a ni ang e hei sabzi chu hei sihneh sihneh buhchiar tui viau ang he bawkbawn mai pawh sa tui dawn a ni sa umm kan hmeh tur. E hei Pu Zoram pawhin phelh sek nghal ringawt mai. Zoram mawia a ni kha. Hmar a ni hmar. Hei ka thleng tur a ni. Awle hei chaw kan ei kham a nge thu khawm vel ni kha bai te chawhmeh hrim hrim a that tlang viau a niang sawi zui sawi zui tur a tam viau dawn e Pathian hruaina in hei sakawr dai tluang takin kan thleng thei a kan lawm khawp mai Pathian min hruaina buai leh engmah harsatna nei loin kan thleng a kan lawm khawp mai nuam taka hun hman kan tum a ni. Hei kan mikhual nula te an nih hi chawilung nula te hei kan ti lang ve leng a an chhe lo ai ai khawp mai hei.